le ngai thatu te chibai le fe kule man la hian ramhla tak maya chuan lalla no pang tak mai Henry hi a uma akho har nem tu tur nupuya ala nei lawa wang le ama chu tlangwal la no pang tak mai ani boka wang chuan ni tin mai lal ina tum reng mai chu aning thin ema chu wang chuan khovel mun sang te fangkwal thura zin chua chu atum ta ni akal chuwa ma chuan amini sar ho jinga arin mai ne na chuan awum lo chunga a ai lo oji turin thune na a hanlan masaphota chumi nuwa chuan thuron alak fo thin na putar fing tak mai ne na chuan vakal vele in ane na chuan alaram chu hunenge mo chen chua san atum thu chu suhin akal na thura chuan thuron peturin angen ta a putar fing tak mai chuan ila siat ngai lo hmuna kalin ila ton ngai reng lo thil tharte iwa tong don ani a chuwang chuan ithil ti tur engki ma chuan film khurvia wangche monster lian tak mai pu itung dona ani chuan iril ru te ti buai sakche in lo thlem che atum don ani chumilaka po chuan film khurvia wangche chuan thil pakhat isian nge tur bok chu thil reng hi pon lama alandana te thin tur ani lawa thil tlena zong hi rang ka chakani lawa ni ti po hi sereng bokang che ti in alo shila Henry chuan chu putar ne na chuan thuron thatak alo pe ka wanga lom thu te shil nuin ajin chuak tur chuan asakor chunga chuangin alaram chu achua chan ta ni darkar dam takal konga athang nuwa chuan alo chawin amutte polo chuak ta a chuwang chuan jam nuaya apple thingkung buk tak mai nuaya chuan relo te chul ha dam ri zok chu atum ta a thingkung buk nuaya chuan thu in achau ema wang chuan relo te a chuan tui takin amuhil ta a chutia amuthila chuan abula chuan rul tur nei la mai chu lotleng phei zalin Henry chu ron chuk atum ta a ma se vani thak tak mai in chuti lai tak chuan chulai hmuna chuan nula pakhathi alo kal hlau maya ane chuan rulin Henry a chuk alo tumlai chu lo mu in rang takin abula chuan alo tlana molla in churul chu anot bo thei ta hlawani nula thoma chuan Henry amu hil tuilai po chu alo har chuak ve ta a ami chu nuai deu nok chung chuan nula chu han ena engthil nge thlenga enge ni ti in azuta chu nula chuan engtin ma achang lawa chu nula chu a mela tha in ai ngai tlom mel ema asam chu atoi ni in akir boka Henry chuan tunge ni han zole atumlai tak chuan chu nula chuan thil tam tak Henry chuan azot palangti launi tak main atlan chia santa a Henry chuan chunula tlan liam tur chu thlir chu in enga tinge mo tlan chia ringot mai le kamel thatak mai wang hian azama ninge yang ti in angai tua athuna jang chuan tho chuakin a han zimar vela azoi ema wang chuan apia dewa dila chuan a mai te wa in phi har chu atum ta a dilama chuan kalin a mai chu awa phi ta ni chuminua chuan asakor chunga chuangin mani enring tok takin malampan chuan akal chunjum le ta jela dakar engmoza ta tlan le nuwa chuan ram nuaya mun pakhata chuan kul hlui to tak mai miliam pa che na mun hi awathleng ta a miliam pa chu akul bula chuan alaudinga Henry po chu asakor chunga tang chuan chukla in miliam pa lampan chuan awakala miliam pa bulawa thlen vele chuan miliam pa chuan game khelpuya tan alo sum ngala Henry chuan ngai twa chiang ma salawin miliam pa ina chomna chu alo pom ve ngal maya ti chuan miliam pa nen chuan miliam pa pul chunga chuan anin zui lut don tani miliam pa in chungan valu chuan miliam pa in chunga chuan nula engemaza thi na thokin anlo oma
Miliam pa chuan chung nula ho chu asalatan aman khomani ti Henry chuan asithiam ve ngala anjinga chuan ram hnuaya julin chuk atumlaya ama ron chan chuak tu nula samkir po kha alo telve nge ni Miliam pa chuan Henry nena chuan Henry nang anglal me game ka han khel pui thei tur che hi kalom hle mai engpo ni che game kan khel jan tak mai in kan game khel tur jong changa chuan dan le dun te ka soi fa saphon do nem ni ang atia Henry chuan ole thalum han soi ta che alo tia Miliam pa chuan kan game khela chuan achak lo jo ka itanga ne chuan thil engimoni min pe ka ngai do na ni atita a Henry chuan ole athalum ikul hi a hlui to boka achak lo jo ka kalo chang palta ne chuan kul thar thatak ka sak don che nia ma che ke ma hi achak jo ka chang ani ero chuan inula te jing mi hi ka du ber nu puya na min nei tir tur ani ang ativeta a Miliam pa chuan nang hian min hne te ilo in ring dewani mo laram sang changin mi engemo zat he game hi min khelpui turin he ka kul chunga hian an local tu thina ma se anjinga tu ma chu min hne the an la ngai mi alawani chuwang chuan nang po hian engti kong ma in min hne the ka ring love ti in mani engine tok takin alo soya Henry po chu azam du bik chuang lawa Miliam pa na chuan kan khelanga tunge chakjok chu kan shemai do na lom engpo ni che tu na chuan game chu khel jan tuang miang ativele ta a Miliam pa chuan ole ti reng mai tia lo changin an pani chuan game chu an han khel jan ta a da kar engimo zat an khel dun nuwa chuan atopa chuan Henry chu achak zo ka changin an game khela chuan ne tu alo ni ta a alom em a Miliam pa na chuan ole tu na chuan ne tu kanita e itu tiam kha ilen nge turani ati a Miliam pa chu a han ding deuh hlo aya kalam ngai nep ma deuh che ni himole ole ni e kan lo soi lok tuangin ka chhiahhlawh te chi nga nula hi idu ber chu han thlang ta che atita a Miliam pa in thu a bek nuwa chuan chung nula ho chuan an na tholai chu chulin Henry ma chuan an ron ding tlar ta a Henry chuan mun takin a haneng kwal vela nula chinga chuan mel thatak tak te po an uma an chinga mel tha ti ber chu an pui tur chuan thlan atuma ma che chu ta chuan aril ruwa chuan mi fing putarin an ne na thu chui thil tle na jong hi rang ka chak ani kher lawania tia shil kha angai twa chuak ta a chuwang chuan an lan dana amoi ber kher thlang lovin ram hnuaya julin chu ka tumlaya ama chan chuak tu nula samtoi samkir kha anu pui turatan chuan a thlang chuak ta ni Miliam pa chuan makalo ti em maya lc himo enga tinge ni kher ama aya mel thajok an tam em himole alo ti a Henry chuan ama aya mel thajok chu an oma ani ma na ma che so nula chu nula felle ngil nei takani ti ka sia a chu wangin kan puya tan ka dulom alo ti a Miliam pa chuan mak alati em reng thawa ti chuan lc chu Henry ko ta chuan alan ta a lc chuan Henry ne na chuan min chan chuak ta ni hi ichunga kalom hle mai ti in lom thu ashila Henry chuan alo nui warwara ti chuan Miliam pa ina chang chuan ashwai chuaka alaram lampan chuan chakor chunga chuan puin ashwai hong ve ta ni lal in an thlen hnu ni rei lo te a chuan Henry chuan anula shwai hon lc chu nupuya ta na anei ta a lalina chuan anin ne na chu ropui takin an loma anlaram chunga mi pui tam tak chu anlal nupui nei lompui tur chuan an local khoma an chinga chuan putar fing tak mai lal Henry an thuron alak thin na bokha lotel ve in ama chuan Henry tenu pa chu malsum na ahlana mi pui jong te po chu an hlim tlang em a
an lalin nupui anei ve ta chu an lompui hlom hle ni nupui anei nu ni re lo tia chuan Henry chuan William pa pula chuan vakala William pa chu game va khelpui le chu achak tatlat maya tunchu ma pu hian ne tu ani le nge chu a in ringa an pui ne na chu mi chongchang chu han se chuan LC chuan kal tu lo mai turin alo ngien ve thunga achan chu William pa chu a ne to lo palanga an chunga chuan thil thalo jok a thleng palang ti a hlau wang ani ma che Henry chuan William pa game khelpui le chu achak em awang chuan an pui chuan kal to lo turin thlem ma che kal chu ala tum lui thlat reng thawa an pui chu lungai lo tur shilin ne na achan le nge arin thu te a soi boka ne na achang le ni chuan William pa ne na chuan engthil nge ka lo mana tan min peturing ka ti ang ti in an pui chu azot ngal boka LC chuan aran inami sakoru kha min lo lak sak dun nia atia Henry chuan engati nge sakor mai te thlananga thil dang thajok te thlang du lovem ni alo ti wata LC chuan achan chu sakor uk chu ke ma sakor nge ani wangani ti na alo changa Henry chuan ani mo chu tiang chu ni phe chuan William pa chu ka nge angai thi na ni chu William pa chu ka ne anga isakor chu kalo hon sak nge yang che ti in anupui LC chu atiam ta a chumi nuwa chuan William pa game khelpui le tur chuan lal in chu chwa sanin William pa kul omna lam chu apan le ta ni ti chuan Henry le William pa chuan avoi ni na tan game chu an han khel dun le ta a dar kar engi muzat an khel dun nuwa chuan atopa chuan Henry bok chu ne tu ni in anin khelna chuan chakzuka atang le ta a William pa ne na chuan ole tu na po achakzuka ni le ta ni hi chu wangin lomana tan iran inami sakorukha min peturani ang kha kanupui ta ni reng boka chu wangin min hontir nge turani atita a William pa po chuan alo nial bik lawa ole thalom idu chuan I hondon nia ma che ale beka chuan ne tu ini to bi khau lawang alo ti a Henry chu mani engine tok tak chungin alo nui deu saka ale beka po chuan ama thau chu ne tu ani le engine le ni Henry chuan William paran in tang chuan anupui LC sakor uk nge chu la chuakin alal in lampan chuan akai hong ta a anupui po chu alo lom em a kar engi muzat adal le nuwa chuan Henry chu William pa ne tu ni chak chuan alo tui hal le tan ta a aduna chu athunun le thei talawa William pa game khelpui le tura William pa kula chuan wakal le chu atum ta ni chumi chungchang chu anupui ne na ahan soi chuan anupui LC chuan alokrem tile lawa nilo dutak khonga yin kal to lo sha mai ti tunchu ma he chuan ne tu in to lo pal tak takang ti ka hlawani alo tile ta a Henry chuan enga tinge min ngai to em zela dutak he ge ma kher he chuan min ne thei tu ma anom ka ring lawani chu wangin tunchu ma po hian William pa chu ka ne le nge tu na atne na changin athil ne zong te hi kalak sak vek do na ni atita a ama na tumlui tla chiwang chuan anupui po chuan adang du bik talawa ti chuan Henry chu William pa game khelpui le tur chuan mani engine tok takle chakjok ni engine em chung chuan William pa kul omna lam chu apan le ta nge ni Henry le William pa chuan game chu an han khel dun le ta a ma che tunru ma he chuan Henry be se ang chuan thil chu a thleng tatlat lo maya anin khel top do nai chang chuan a che fu thei ta reng lawa a to pa chuan William pa chuan ne na a chang ta a Henry ne na chuan tu na chuan ka chak ve ta e chu wangin ka thil du ber min pe ve to turani ka thil du chu ifa lo piang ma sa berani e he hi ka shillo kang che nang hian min bum itum reng turani lawang
min bum tum mala kathil du chu intena changin kalak sak tho tho don che ni atita a Henry chu alungai ema ma che du thlan tur dang ane chuang lawa miliam pa ne na chuan ole ati chuai ta raya chumi nuwa chuan lungai tak chungin alal in lampan chuan akir le ta nak mai ni lal in a thlem vele chuan Henry chuan anupui LC ne na chuan miliam pa ne na aning khelna a ne tu ani tak lo dan le miliam pa in athil du chu an fa lo piang ma saber tur chu ne thu te chu lungai takin ashil ve ta a LC chuan lungai lu tuk chu du tak achin fil dan tur kan she thei mayang ti in alo ne ma che apachal nem nan chuan chutiang chuan soi ma che aruk tak chuan ama po chu alungai jil ru ve hle thawani kung khan zet ani ne nuwa chuan Henry te nu pa chuan fapa du tak mai an lo nei ve ta a an hlim ema alaram chunga mi pui zong te po chuan an lalin fapa ani ta chu an lom pui hle bokani amai ro chu a hlim awang chuan Henry chuan miliam pa ni na athu tiam chu a she to reng lawa miliam pa chu a ve ni ti po tu na chuan a she chang to reng lawani ni kha chu Henry chu sapel turin ram nuaya ama te chau chuan akal chuaka saka tur zonga nilenga ram nuaya awa kwal vel nuwa po chuan sa chu pakhat ma mu anei talawa tlai lama lo ni chuan abe dong chan ta a chu wangin engma hon lawin alal in lampan chuan akir le tangot mai ani Henry an lal in hanlu chuan abe zelo tak mai thilin alo muaka lal in chunga chuan sipai ho te chu liam na tak tuarin an lo le pheng phung maya an pui le afapai ro chu khoya ma chuan motur an lo reng lo bokani athil mo chuan Henry chu achungin ashil hai ema sipai liam tuar jinga pakhat chu awapana antena chuan lalina chuan engthil nge thleng ti chu azota a sipai chuan lalina hian milian alokal thut maya ani chuan min ron beita a kan thei top choin kan lo belet ve na a achakin alian ema kan ne talawani ti in lal chu ashila lal chuan ani le kanupui le ka fapa hi khongin oma ti in a hanzur le ta a sipai chuan miliam pa chuan ashwai bota ni kan thei to bin dan chu kan lo tum ve takna a ma se chu ta po chuan kan hlo cham le ta thawani ti in lungai takin lal chu ashila chu ta chuan Henry chuan miliam pa ni na athutiam chu angai thwa chuak ta a oile engtin nge ka ti ta kang le miliam pa chuan athil du kanupui le ka fapa chu arun latange ani chu engtin nge kanupui le ka fapa chu ka chan chwa thei ta kang le ti in lungai takin ain ngai tua ta a ama chuan achin fel dan tur chu asya lawa wang chuan thuron alak fo thinna putar mi fing ne lampan chuan akal le ta ni putar mi fing ne na chuan miliam pa ni na injem siam na an lo nei tu dan le tu na miliam pa chuan anupui le afapa chu alal ina changa alo shwai bo tak dai thu te chu asoita a putar mi fing chuan oklal ne na changa ngun nam thil ti thei tak mai ilak chawin miliam pa ne na chang chuan inupui le fapa chu I chan chuak le thei chawang ti in alo shila Henry chuan oklal chu ka thian thatak ani lom siran lal ram ten an be chumin kalo chan puya chu wangin ani pu in min chan pui let ve hi ain huam nge po ka be se ni alo ti a putar mi fing chuan ole a thatlau chu ti a chuin ar tuilian mai hi avala a Henry te na chuan pe in he hi ja kon tui ani a he ja kon tui hi ngun nam thil ti thei ila khuna chuan isat phelanga achunga chang chuan ja kon nauti alo chua kanga chu inupui le ifapa thlengnan chuan I mangdon ani ti in ashilta a Henry chuan
dragon ti hi khovela mutur anom to mi alawi moni kalau ti sin alo ti a putar mi fing chuan ni e ani kalum dragon hau ti hi mutur anom to lawa tuna dragon tui ka nei po hi khovela dragon tui om chun ani reng bokani ati a Henry chuan putar ne na chuan alo trampui le ta ka wanga lom thu a soi nu in chulai hmuna chang chuan akal chuak le ta a oklal in lam chu apan ngala oklal ne na va thlen chuan oklal po chuan ama chu that takin alo dong chunga Henry an athil mamo ti a han soi chuan eng ma soi boy lovin rang takin ngun nam thil ti the chu alo pe ngala ni ti chuan Henry chu dragon tui le ngun nam thil ti the kang chung chuan Milliam pa che na kulam pan chuan akal le ta a Milliam pa kul a thlen vele chuan rang takin kul chunga chuan atlan lut ngal wata in chung kil khada chuan an pui le afa pa chu lunga mel takan lo dun lai chu awa muta a an pula chuan rang takatlan phe ngalin awa kwa ngala LC chuan du tak ilo thleng ta mo ilo kal hun tur hi kalam ngak hlel to lu to ka sin alo ti a Henry chuan kangai to ta ka zet chewani alo ti ve boka LC po chuan du tak engtin ngi hlai mun hi kan chwa san the ta kang ti enjoy te in a soi sa cha a chuti lai chuan Milliam pa nu pui ni om tak mai Millian me chia hi alo kala tunge ni phalna tel lawa kang kul chunga te lo lu thi aron ti khur maya Henry chuan alo hlau bik mi alawa mani enring tuk tak chunga chu Millian nu ma chuan vatingin lal Henry a kani a kan pui le ka fa pa te chan chuak turin kalau kalani ti in alo changa Millian nu chuan engtin ye in pui le fa pa chu ol samte a ka chua ilo reng ni alo ti le ta a Henry chuan kan pui le ka fa pa shwai le tur hian helai hmuna hian kutlongin kalau kal reng le nem an mani thleng na tur hi thil engemoni idu em tur kalau kengani ati a Millian nu chuan nang te reu hian min tham te itung vela ni mo thamna kalangai reng le nem alo ti a Henry chuan ma che tuna ka thil pek tur che hi chu ilo nar ka ring mi alawani lo inang che ati a Millian nu ma chuan avakala chuada chuan dragon tui chu da in Millian nu in makti tak le angai na shelo taka lo in reng la chuan ngun nam thil ti the chuan a han sat phel ta a dragon tui chunga chang chuan dragon no te dom em mai chu alo chuak ta ni dragon no te a han mu vele chuan Millian nu mel chu chople chilin alo dang lam ngala dragon no te ani tak ani hi dragon no te hi hunre takachang to khan kalau ot em to thina sin ati a Henry chuan dragon no te chu pomin Millian nu ne na chuan a hlan ta a Millian nu chuan Henry chu lom thu a shil tamol mula eng ma soi boy to lovin anu pui le afapa alal in lama shwai le po chu alorem ti sakngal to ni Milliam pa ni pui chuan an mani chu chua zalen to ma che Milliam pa chu akula chuan lo kirin an chua chu aron phal sakle si lawang ti an hlau em awang chuan Henry le LC chu rang takin an fa pa chu shwain an lal in lampan chuan an tlan hong ta a lal in an thlen le nuwa chuan Henry chuan a sipai hwai sen le chak tak mai te chu thu pe in Milliam pa chu akula chuan vaman tu le lal ina tan in thim tak maya chuan khung turin thu apeta a ti chuan sipai te chuan Milliam pa chu an vamana lal ina tanina chuan an khung ta ni chu ta tang chuan lal Henry po chuan game khel chu aban san ta a entika ma game khel to mia to lo tur chuan a intiam boka mani injin tok le lu tuk hi a thalawa chu ai po chuan duam na hi a thalo le zwal chu kani ti po azir chuak chiang ta hle ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka chui le
tuna chuan pathian thu thiang hlim ilo ngai thlang u thushil tu bung som pani na chang som pathum na le som pali na thu hi kan chiarange heng thu zong zong khai khom na hi ingai thati ang pathian chi la athu be te wong ro hei hi mishing zong zong ti tur chu animai pathian chuan thil ti zong zong chunga ro ala rel don chi a thil in thup engkim a chia emo a tha emo te po ti hi